Puthang moya le putluang te ton hriat bai RC pa Puthang moya hi an khuwa tak chu nei dona nia tuna hian champhaya ain beng bel to ni ano pan lai tang to thin mak lo tong zau zau to nia a ton hriat hi karon ta lang do na amana soyang hian kan ta lang le mayange kei hi kanun auzinga upa ber kania ka changa hian mi pa pakhat le meichhia pathum man la oma kei hino pan lai ta to ram hnuai ngai na mi ngang kania sababer wal vel kani tang to in ram hnuai a hian kain bal khothim ve thina karwal puite a hi chuan chakwak po ka chakwak jok ve re ngani mania thil ti thang kani wang ni mo thian po hi ka kom tam lem lo wa keima hian ka ko chuak tok thina ni ton hriat han ti hian kan pi le kan pu te na min hril oi har sa kan ti em diklat si te hi om ve thina ma se tun tum chu keima ton hriat hi arem chan nai ni boka kan soyange tam phei chu soi tur kan nei hau lo wa tum khat chu kan khoram hruizik mualama hian karam wa ka tlaida ni vel bora chuan hruizik mual chuma bangla lui kan ti mai chungo a chuan sakhi hi anin chhon ni mo an sham le that that thina arwalin an omamati mai tur chuan an khek sup sup maya an tam viau ni chuan a hriatani chutiang anga sakhin thoman chhuat chu ka voi khat hriat na nia arwal hi chuan anom vele zau thin ti chu ka hria ma se chutianga arwala an han ram vak vak mai chu ngai te po chu thalo jok hi anani an ram chu a chu maya an thoma tang chuan ka thei mai po ain rinom viau mai ti chuan an thom ron chuan lama chuan ka tol nai ta silai nen ring tak chung chuan ka pan thla bangna lui ka thlen thlak chuan an thom chu a re vel der mai angai na chu ka hrelo kher maya min mu mani don chu tin an tam me maya an nu tar kan bi chin reng reng te ang tin an thom lo chuan lam ngo chu ka pan ta ni anom na lai om vel ka thlen po chuan an nu reng reng chu mu tur chu om der lo maya ka fan zaw de phei chuan eng nu ma ma mu tur reng reng chu om mi alo khati khopa sakhi ram na sa khan no pakhat ma nu chi lawa an han re dak mai chu ka be chu dong ve kher maya amak po ka ti ni ma se ngai thadon na chang ro ka selem no thong ti chuan ka kalna lama chuan ka let le ta lui na lama tang chuan patling hi aron auru aru maya hanau satlia hi ni lawa asara kan tiang mai hiana awani kathawa chuamin man ni mo ka mul thi ta hi ading sung sung theya ti chuan kan pen lui leya auri chu achol mang haulo le ngala chu mol chu kaliam thuai thuai chu ka cha khop mai nakina chuan ka kaliam ve ta aw thom po chu are ve mai boka thing chang mun kalut fel orang ti a chuan thing lian pui pui chu aronin soi ta chiam chiam hlom mai le kanin kol ve lain ati tu om tu ma ka mu box silawa mang chu ang ve du takani kabul lok lok a thing chu a che lui maya chaklama tang chuan lung ka jung pui tial vel om hian ran vom le thina kan hoi lain mu chu kanei der box silo ram huan ni ge chu ka ring to pen la chu asak tual tu lamati mai turania ka kapru te chu akham vek thei ahun lai kha chuan la om ve du takani ti chuan ka thei to ka chak chuan ka kal lui zela voi khat ka nung lam ka bo hoi phei chu palian em mai pahni hian saluru ro keng chunga milo en reng chu ka pa muwa hoilet le tin ka pen chak zual sot mai ka pen po asot ta par khop maya ka hoilet le chuan minung zui lem no chom min no thli reng maya ka mu top thleng chuan an no la ding reng mai lau thabar tak chuan in chu ka in chel thleng thei ta sha mani zobo ka kanom lai hian thian pahni ka neya tum khat chu kan thian thum chuan sanga man tumin lui lama len kengin kan kala kan kalna lui hi sate lui kan ti mai ania sang ka jako samriat pali vel bor khani o me kan zuk kala kan zuk hlotling ta lem chuang lawa tuna neidan ti hi zo pui kan lain ti hun lai kha nia kan kho thenom te nen kan in rina lui chu ram re lui kan ti maya khumikaya khuan kan ron ho chawa kai tanga hla ve de le ka hian ngal bualian tak mai hi oma chumi kan thlen lai vel chuan
mang ang tran pui ngai ni om tak aw le chiam thin thom chu kan reda tunge moni le tran pui ban ngai mel ve kan han tia aw na lam chu kan ho kong tu lamani nen chakle zual chuan kan kal ta hlok hlok maya aw po chu a chol chuang bi khak lowa kan chak maya hian lui kan kal na thin tho kong peng hi oma chumi kan thlen chho chuan aw ri chu chumi kong lama chuan ari thale rong rok maya lui peng bula chuan thingkung sang ve tak mai hi oma kan thian pa chuan enge mo ni chi le aw na hlalem lo boka a mu thei ta kin tin thingkung a chuna lo na aw ri ron chuan lam chuan thlir kuala ke chu a chak dewa chuan lo han chhawin kalo han bi ve a kabul maya chuan khiang kung lian em mai buk deuh mai hi oma chuta chuan aw ri chu aron in son ta thut maya rang lu tuk chuan ka thian te chu ka aw ta nga la heta hian lo chho ro in mi thlir kha aron in son chho enia kan ti chuan ka thian te po aron thleng chho rang viau maya aron thlen chho chuan aw ri chuana khiang thingkung chu aron bi ve ngal renga mula chu kan nei der si lo aw ri la chu a chuak reng mai bok sia a thing kha a buk ve bok nen mu nge tum chuan kan the ka chu tianga kan zon lai chuan miron vom ta vak maya leinoi hian miron vom chiam mai ni chu kan sir maya thlo bo bukara chuan ain son le ta dai maya aw chiam mai bok kalsan angu mishing ani lo top mai mi te tinario riawange tin hon kong lama chuan kan pen chho san le ta ni chu thil ngai dan chu ani lo nge ni aw chiam chung chuan miron vom pok maya miron vom na chu leinoi ni awang chuan min vom na lem lowa kan chung tlang lama chuan thlok ri chho hluapin rei vak lowa chuan kan chung tlang atang chuan mang anga aw chiam thom chu aron chuak le ta kan thian thum chuan poimi ni chu ring to hek lo le kan kaliam san tawang maya ka hlau ti du chu kanom mi lo nangin kan hlau thau chuan ka hriani voi khat chu lo ba hun lai hian sa hi ka change ka tia sang ta ka chang ta lo chuan le tanga pen kai mai thei tura niama chuan ka changa ka chana ka thut chuan le chu karap phak lo deu thlan wong hun phen hian ka thua sa thom ngai thla kan chin wang ngai chuan enge moni hian ron the thlu throi maya kameng ngal kok mai ka chana tang chuan ka tla thla trep nge a ka hoi kol ngal huta tu ma la mu tur chu anom der mai si lo kan hoi viau po chuan mu tur reng chu om hau lo wa ram hoi thil ti chu ni karing ta hon mai chu tha hria in ho chu ka tum ta kan pen tur chu ka kele lam chu ka che thei ta de lo maya ka tom thei de lo mai ni chu kaum na chu voi le khata abo ruak chor nin thla ka aron lum vot hid de war maya ka ngai thalo chu ka thayang ang chuan kan pen lui trau wa kal chu asot mo khop mai chu tianga ka kal lui lai chuan ka chaklama tang hian sawar wal tamem mai chu ka sachana rum lampan chuan aron thlok sup maya ka sachana zon velan thlen chuan an thom chu are mak mai an re thap lai chuan kei po chu ka kal vele ngal maya thui po ka kalma chuan ka juk hoilet lea thingkunga chuan an lo thu maya somni chuang chu an ni nge yang ka kal chho lai chu milo en thap ni hian ka hria ka en reng lai chuan thlok ri supa an bo ta vek mai ni an thlok bo zo tia chuan thing an fu na kung chu muang chang hian ron lian tuala juk en chian chu chak viang mai la kangam to chi lovani ho kong lam bok chu ka zo le ta kan pen le chu ka kele lam ka tom thei lo po chu ka lo tom thei ta chak tak chuan ka kal tanal nal mai ni chulai muna chuan sa chu ka chang le to mi lovani ka thian pa thlain min biak tho hi kan soilang tel ve nga lo te ang hei hi chu ka thian pa thla nge ni ti ka chianga mual zum ram the kumania ka thian pa nen hian lo in ri hian lo kan nei ya in ri han ti chi don chana dik chi alo mai theya kanin kara hian wa lo chete hian min dai dana a hla deu wang chuan kan riak mai thina ka thian a thla che dan kan soi ma hian ka thian pa hi ram huai ho in be thoma hriat kan soi ma salokanga
ani nen hian ram kan riak ve ve a po chiat ani do bangin kanin lo mani ria ero mani thlama ve ve kan riaka zan ni chau kan la riak ang tia chuan zinga ka thian chu ron kala a thil ton chu heti hian min hril moya ni zan chu ma khop mai kan lawaram hoi ho anronin beina sa ni in ka hria khatia ka zanria bar zau zial pak pa ka bokzal kha thli hian ka thlam chu aron chem sok maya zangai ti chul pa chun ka thlam chu tlumai don ka hriata wang chuan thlam noi lam chu ka pan thla thlam noya chuan thli chu alo thobe haulo maya thlam chunga la thlam tlu don na ron chem sok boxia amak chu ka ti tangi mai thli satlian ni lo ti chu ka hrethiama nakina chuan kan thlam pi aro masi sakhi point aron tlan ve ji zon vela khan thli chu abing chuna thosung maya kabain nak chuan bak le vamor nin ka hria chuk zong le chho zong hian anno thlok fura anin chu ni berin ka hria natuari chu achuak chu mai bok tu mala anni sawati lo midang ka muder silo natuari la chu achuak chu mai bok sia an thlok fuwa renga an thomarap thak te reng nen thlamlama chuan ka pheisan ta ni muhil thei bi khek lo bi an thom chu ka ngai thareng maya kalomong korlama chuan anin thani ber hian ka hria an rak thla chu maya are deuh nuwa chuan an thom po chu re ta khuwa war tia chuan ram hoi in dawan ni nge ringin thi te anum velo mo tin zan lama anin beina lai si chikawa thlir kual lea zan lama khan thomana satte reng nen an nu ma om chu mu tur chu wang viau mai le ngal vamur thi chu mu kain be sei te reng nen vamur thi om mel reng ka mu hau lo maya kan bi chian deuh chuan bak thi chu an lo om pheu thung amak ka tilutuka hril tur chen karon phe ni a han tia ke po chuan mu chu ka chak ve thlat peka en tur chuan kan phei le ta ni ka thiana soyang chuan bak thi chu an lo tam vak lowa alo da khoma heng hin ya ka bak thi char chu tin min ko muwa ka ngai thalo chuan I hal te ang ka ti ta tapa chuan kan da khoma thing chu che nanin kan hal ta ni maktak main mei khorim chu a che ema ambul na ya po chuan om thei me ulowa ti chuan kan kalsan le ta ni hemi no loka hian ka thian pa hi pum nai na dam lowa cho po chu mumal tak chuan a ei thei lowa aming hian bar ni khat ve le bar ve rama bu hop le bong nu te hi fian ni khat ve lek hi chu ala ei ve thina chutia apum lam thalo ran chu atang chuan ama po atla chak viu mai akha tok hian aril tram tho soi fo thina ai nim thei boxi lo mi khat chu kan nu hi ron fe ve a ka thian pa thla mu thin thu le zan reya te chuan kan kom chaka chuan aron tong rik thin thu te chu aron soya amalama hi chuan engma kan hrengai lowa kan nu chuan tlailama chuan ho ve mai tu cha min tia ke po chuan ka thian pa tam lo bok nen han ria bo san reng po chu kain thlasung ve bok sia ho ve mai po chu poipo ka ti lem lowa chuna chuan lo chu kan thlowa chhun cho kan phak zwa chuan cho kanei tam lo nen cho thing chu kan phun thale thlapa tron thain thlam chuara chun ka da ta ni tlaya hon pa hon maya chun ka tia tlai hon lo hun chuan kei poriak bik lovin kan pani chuan kan ho ta ni kong zat ve ai thui ma kan kal tuang tia chuan kan cho thing phun chu kan thei ngil ti kan hre chuaka han lak le donin kan kal thui to nen atuk lama hona kan ti tangot maya ti chuan zoi mo kalin in chu kan thleng ta zan lama chuan ka thian pa chu ka wa kan ve a cher talutuk chu koi lo hial zo ka ma se na nei lo ang mai hian amutui ve kher maya zan dang zong ai pon amut that jok tho te chu an lo soya ka lom ve viau mai chu zan chu ka thian pa te na chun ka ria ka zan la ya chun ka thian pa nge mai chuan an chobel chu a hong ri tarak mai le ka wa bi thuaya ka thian ange chu ka wa mutani chu ama takla khuma tuem emina musia aril chu atram ve ngani don hi engma e hlei thei dalo chu tin ka thlia renga chopo chu abar ve ton mai
chobel te chu chin thalein amutna chuna phei vele mai boka ka thian pa mutna chuna luta ambozui ngal vele mai boka amak chu ka ti le maya chobel chu ka ba honga engma aina nu ma chu lo ommi lowa ka thian pa khan ai lai nge kha ka muwa amak chu ka ti khera sin atu jinga chuni dang jong ain ka thian pa chu thani hian a hriata keipo chu ka thaba su turten lo fela anti wang chuan han nial ka hre ve bok nen ka thian adam lo chu kal sanin ka fele ta tlai hon lo hun chuan kan thlama chafun kan thei hil chuna turin ka kal ko ya kan chafun thei hil chu fel fai fashion hian tham chuata chuan aloin da fel thak maya ei then chu ang bok si lo makti tak chuan ka kho ta ni tlai lama chun ka thian pa po chu alo tho har ang reng viu maya zanri ka nei khama chuan anin lama chuan kaleng phei nga la ani chuan cho po chu ai tam ve kher mai kan lom ve viu maya ma se a choi khama tanga re vak lowa chuan aron chau zole ta thut maya re lo te a chuan a chat thlata ni khati taka choran ei nim kha kanu pa ten wan kai chuan ti nge hi ni karinga ka thian pa thla hi midang pon lo mu ve thin thawa heti abhoral ta ka china hian a thla po chu a re ta mak mai ni chum khat chu kan khuwa hian paite ti mai la kan soi suala wang chu mi khwal kan neya anni hi in lo fang na zonga kan khwar an lo tan niya kan thenoma hian kapa te hanoma heta hi chuan in sang ka chang ve to ni kapa te chuan an lo wa tur chuan du sia an kalpui man box si lo chuan mama kan man si lo wa nang ramchin ria kan mi chhor tur te hi an lo wa tur juk en pui do na mi an ron tia kei chuan lo wa ka lo tran ve to bok nen man chu ka lo in ti lo viu maya kapa chuan min nor lui ta tlat mai sia chu tiang ta kapa ten min han ti ta ka chuan nial mi ni hek lo le o chu ka po ve ta ni ti chuan anni pathum nen chon ram wa ka zan khat le ka riak pa an lo wa tu te chu juk en tur chon kan chhuwa ka keimani hian ram themong lama hian kan nei do na chu ta kan ria chon ram tha tak mai hioma chung lai ram thaim e mai chu kapa te lo tan chon an wa tur chin chu kan sat kuala kan sa zo chuan khuwa chu atlai rui to nge nge buk chu phua chop deuh hlek hian kan pu ave nok nok maya chuta chuan kan riak ve ta top mai ni zana chuan kan pia lo ping khat ve le ka chuan ram huai an ni nge yang chu anaw ru aru maya thing chu atlori tarum ru mai le hetianga thing lian tak an han ki thluka abukin aron zap tho hu awang hian kan buk ta chu aron tho thleng pha khian maya aron thona angreng nen hetiang hi om fo maya nak tu jing chu i fia tiangu kan ti ta ni zinga chuan kan wa fia tang ei maya ma se eng ma chu nu ma mu tu reng reng om lowa mak chu kan ti tlang khop mai kan ria pui pa pakhat chuan zanin chu helam hnai si bula khwani riak le tiangu ati ta rawa keni po chuan kan lo o ve maya chumi zana chuan chu thil hra chiang turing chuan kan riak le ta ama zana thingtluk na nia kan riat hnuai lok si kama chuan ria buk chu thalem lo tak hian kan khor le a zan chu mu mai lo chuan meilum ai pa chuan kan tum toi ta kan ti nak nak lai chuan khon ma sa hun vel ani to hi al o me kan riana bul si chu aron riluk luk maya kan hoi phei ngal thap maya mei enga chuan mu phak renga tui chu a then luau wa beng chu kan chi thap maya kanin reng lai chuan ron so bor borin haran nung mak tak mai ke pahni chu kal si hi ron chuak nol maya nu pan ni nge yang chutia pahni aron chua zo tang chuan tui che po chu are chun jom vele ta maya makhi kan han ti khopa trong na chang hria mai po kanum meu lowa thingtlu tho me ro chu chumi jana chuan kan hreta lem hlei lowa atuk lama chuan kholama kan ho son vele ta ni thil pakhat kan ton mak tak mai oi harem e mai pakhat awma he ba khi chu han soi tur po kan ei to lem lowa bo venga ram kan ria tum hian ania thian pathum kan nia van doi thal takin pakhat phei chuan chatuan ram in pan san to ni chutariak ve kan thian pa chu tuna hian ai zola khuan frisel thade umai hian ala om veya bo seng ma
zuwa mai ni lo ramsa thleng lo lama an ngal em hunania buveng hian kan riaka in recall ve kan ni boka thil tiol samnan tin kan thlama hian ka thiana te pahni nen chuan kan riaka kan zau pui ep chi hi kham hul kan tim aya kham sang pui hian loidung chu a khuap khup maya chuta chuan patel sang chiang hi atong mul thuapa kham chu abo chuak lo chawa chu wanga kham mul ti po ani ngei karing chulai muna chuan zong hian riak du ema kan riani ni thumni a chuan sawa kan veng ne bok nen chulai mun khama chuan zong kap to chuan kan chuak ta ni zong sa hi hriselin na chakem ema no pang chakawak lo le nau pai lai te hi anei tirin atui hang hi anin tir fo renga keipo hian pathum lai kalo ka ve towa zong na chu ka tur to khi anom ve reng thina amun kan wa thlen chuan khobo hunem em polani lo te reng nen alo wat vor maya boruak rim la chu soifia thei si lo chuan waka potlat mai le ngal ni danga kan kal hi chuan chutiang chu kan riat ngai lem lo wangin makkatiru hle maya chua chapa ngai ti thalo tur tingin thom la chu arem ema ka thian te pani po chun makan ti ve deuh ni mo an hoi wa mai chun pachan wang lai vel takania lawlama chuna kallu tuklem lo zawrama chuan chobar chuan rota ti chuan chahun te chu kan theta chu kan han bara bar ni thungvel ba kan na bar lo hang tia chuan kham bang kan mu phak to ka hla chuan sa ka ti don chuan ni chi si lo ka soi fia thiam dan bera chuan ramsa alu mihring mel chewe tak pu hi ang ka ti ber maya kanom na lampan chuan kham bang a charon tol thadel del maya alian lo hle maya kel pachal tial vel or chawania kanom na chunga lo thlen chun ding tareng mai keini po chuan kan chobar po kan ngai sak thei to bik lowa kan lo thlir thap maya chu thil kham panga beta tang chuan o hiron chuak thut maya enge soi che chu kan hre thei lowa olo chuak ka tang chuan alunga oilo mel khop mai boruak rim po chu cheto kher maya chu thil atanga olo chuak zo che chu kham chung lama tang chuan anon tre ta chu maya kan hlau chuan kan bung ro te chu lokin kan kalna lama chuan chak tak chuan kanin uma miron zui ni mo kan chak le thlang lama te chuan thing hi atliak ri sok mai tok fangan tlan nuwa chuan lo po kan hnai viau ta thom chu engtik lai nge re ti re kan threlowa alo re duk to mai cholo chuan thlam lam chu kan pan nga la thlam kan thlen chuan ram huai nge ni kan rin tho chu kan soi lai mai ni putluang te thilton tun rum chu ram wa chalem em mai putluang te ton hriat lam hi in ngai thale don te ang ani hi kumsom pathum mi le kan ya tanga aram tanga nia palian tak tia soi tur ni ma su se pase hel takani zia zong achan chin hi kan ngai thanga kan hre mai don ani fa pamal nia farno hi pahnian neya achan chin hi soi vek don taila soi tur tam vi awang ma se tun tum hi chu ram huai lam panga ton chan chin karon ta lang dona angai nom tur lai zel hi amana soyang hian karon da le mai don ani tum khat chu kho chaklama khian thingzain kain hloa heta kanin hlona pa hi pusuan kha ma hania thian duna thingzai thin kan ni awang hian alo so deuh bok nen kan thingzai tur hi kan ria chil top zela hemi tuma po hian kan thian dun chuan kan ria chil lea ka thian pa hi soimo yan nia pa huai sen ve takania kan ria lu jana chuan ngo pui ti taka ram huai lo wa thom te chu kanep mual vela te chuan ari ru aru maya wa tu po antam kher mai chung thilero thingzai eizong kania wangin kan tan chuan mu thailo na tur khoba thil tharani haulawa zan po chu tui takin kan muwa jing kan han thawa rong bol tur tui choi tur chong kan bul mai korteya kan tui hai thin lampang chuan ka kaltani kaba thlen chuan tui chu lo nu vek maya choi tlak reng chu lo omlo makti deuh tak chuan sadai nut vel ani chu karinga sahnu te chu ka bi kwal thata ma se sahnu om reng ka hmu bok si lo savati nut vel ani chu karinga
afim huna choi le mai tum chon ka kir san ta ni soimo e chuan enga tinge lo ho le mai alo ti chat renga ke chuan tuenut vek thu le afim le huna choi mai ngai don thu chuan ka changa kan tui nei sala rong bol no thamani lo nen afim hareng lovin thing chu kan zai sana phek nga ngut kan zai thlak nuwa chuan mai juk pain tui chu kan vain le ta ma se alo la phim chuang reng lowa anut ngai chuan alo lanu reng tho mai kan le lea soimoi bula chuan aluang so ido mai teang so tiang chuan rong khanin bol don lo ka han tia kan pahni chuan kan phei le ta mau sa tin chu chuan kan to chhonga kan choi ta tok mai ni alui lo tam bok nen asiam san thei si lowa tui do po asot lo khop maya chutia kan choi nga nuwa chuan do se bok nen kan hai tlin chaka chuan kan hai tlin lea rong te bolin cho chu kan neya cho kan nei lai chuan kan tui hai tlin lam tang chuan tui han ri bor thom chu ron ri chuaka kan han ngai thak chian chuan ari chu achiang ro pui si kan choi lai kalsan chuan thom dim takin kan ve pheya kan mu phak lek to tia chuan thom chu re ta mak maya ke ni po chuan thom chu dim to lovin mo man ngei tum chuan kan tlan ve a pen nga vel kan tlan chuan kan tui hai thlin po chu kan mu phak dera ma se engma thil nungang chi reng mu tur chu om lowa kan tui hai thlin thar chu kan hai lai ai ma po chuan alo nu le towa alo la phone lap mai nu ma te kan bi kol viau nuwa po chuan he nianga ti tu rei po om lo le nga la makti tak chung chuan kan le san le ta ni leng chuan thing chu kan zai le a thome ro kan the thalem lo tlai rong bol do na in bol kan patum chu tui chu an ngain alo lan reng maya ti ngai na dang wa kom hek lo le kan thinarim ve bok nen mau chu sa tin chak deu le ka tang chuan kan bok tu la tang hla lawa chuan kan la thlenga alui lo dam nen lak chak anga yang reng hle maya khothin nuwa chuan kan zo ve tro kani han siam nuwa chuan che te ro ol samphangi mai zandar som vela chuan kan mu ve man tro ka kan mot ma chuan thom dang nang engma hria turam lowa khau cher le leishik eng mo chu an ram wang hlom maktak mai chu kan mu fel chawang tia chuan chung thom zong chu voi le khata are duk maya are duk ti chuan valam bak ram riang deuh hian thum cher chuk hian an ram tluara pahni pathum mai ram ani lo le nga la som chuang ram hinang bera an ram thum bok nen kan mun na te chu angor dat thei hiala siam mo e chuan tun trum kan riana chu are lo hle maya min ti na tan tumani lo zongin bi po chul ka ti lo ti pa chuan ain khu mak maya ke po chu muthil tum chuan kamurem vele tamaya ram hoi lo wa thom la chu ari au tur reng mai le ngal ti thang tak ni lo wilang chuan kan mu thei hau lawang le valam bok ram tluar thom po chu are vele maya siam mo e phei chu amu hil su sok to kan tui hai tlin lam tang chuan tui chok nuri choran chuak le ta pakhat chap ani lo nge ni an trele tur thina an rile khut thin bok achang phei chuan anin the ni te hian ka ria kangai tharinga kangai thak reng lai chuan an rele diak maya chu vele no pang hi warem emai hian aron ni ngal bo ka ti nui bel an tum ni mo an chian nak le ngala ani berla chuan awar sau maya thok la lo chuan minit nga don te chu nuya mishing an lo ti chu ka chianga muthil san kan tumpo chuan kamut san hlei thei de lowa nakina chuan no pangpo chu abang ta ni mo are ta thuak maya re lo te a chuan ke po chu kamu hil ve tamaya thomeng engemaw wanga moma thei ta lo chu kan tho tlai viau le ngal ka tho chuan dar sari don chu ni to siamo e chuan rong chu lo bol sura ani po chu a tho na chu ala rei bik lo ti hriat tak chuan alameng phelve phang tho mai kha ilo tho to mo milo ti thuaya thoban pe om lo ve ni zan kan thom hriat chu an beng cheng dewani katinang nanga ani po chuan zanin chu no bodan ngai tu mai ka du to la mai pui chep hlu toila azia mai chu ka ring tin
chu tiang tur chuan na tho te po in ruam manila tin chaw chu kan bara chhun lama hi chuan eng thawm ma kan hrengai lowa khua thim vel chuan mai pui po chu kan chhep eng hlu to a al kai thaviu maya ram huai ho lowa thawm po chu ari aule tuar to mai mundanga kan ria po hian ngopui ani thina wang hian thawm eng mo hi chu kan hre fo thina ma se helai mun anga thawm tamna mun hi chu kan la riak ngai lowa dariat vera chuan mai po chu al eng ta khop mai thawm po ala re dak mai le kan bei sei ai ma chuan a re zo ka khaw ram tak nial po hria tur a om meu lowa dar ko vela chuan kan chaw ve bok nen kan mu tamaya kan mai pui che po chu a thok thawi awani ang thawm po ram huai lowa thawm ti lo chu re dak maya kan chaw ve nen harei ti lo chuan kan mu hi la zandar khatle chang ve velani ome kan buk chu thlina tak hin ron chem huk maya aron chem na boka siamoi nen chuan kan tho ngal zok maya thi chu akal tlang zel ni mo ari phei rum maya are le dak thin kan nei pui che po chu alo rem thiap towa zuk tual thain alwung le deuh nuwa chuan kan mu san le ta ni soimoi chu relo te a chuan mu hi le maya ke chu kamu hi hlei thei ta de lo mai jinglam khobar don hai dar thum le chang ve vel bor ani to ome kan buk chaklama chuan kal ri tluar maya an man mo mel viau le ngal an tam viau ni mo an kal liam zo mai lo le ngala an thawm po are fel chawang tia chuan na thil tla vel chuan kan buk chu aron tlak ri ar maya atlana sa ve bok nen ka thiana po chu aron har ve le ta khuala thim bok sia kan lai dia puinen chuan po na kan chuaka thing chu kan han chun kual vela thina chemang mai hian alo in soilo loplom mai a hnoi lama la eng thli ma a thobok si lowa ka thiana chuan ram hoi ho an ni khi min tingam si lovin min ti then tumani khi tiro imut sanang ti pa chuan bu chunga chuna lu ta dai maya ke po chuan ka zui lut ve mai boka ram hoi ho kan nin zia te chu kan soya kan ti malmal lai chuan orem e mai hian nutling rual hi kan buk chaklama chuan anon taple ta kan buk chu anon tra khum ni ber hian a hria ta ka thian pa ning chuan chuakin kan mei puya thing thunung chuna vom chho ta pu maya relo te a chuna re ve ta mai boka khuwa war chana eng thom ma po kan hria chhun jom ta lowa kei chuan khuwa te war fel chuan ka thiana bula chuan riak to lowa tlai hon mai chu ka rota ka thian pa chuan a ho mai mirun ti na po ni leilo kan chaw lu tu kang lang kalna chana hlai mai ti deuh tlat le ngala ka hlau em wang po ni bik lowa thing kan zai chaw ve nen zan lama mu mang lo kan nom fo chuan kan chaw don tu ka hriat wanga nia chhun lam chu thawm re viau zela chumini po chuan thawm dang lam em hriat turam lowa tlaya kan thing zai zo rong kan bol sar lai chuan thli bok chu na tak mai hian ron thotlang le fu maya ana le pek viang mai kan mei chem po chu aleng ur thei hiala thli kalna lampanga chuan pen ri tluar thawm chu a chuak thluwa mai bok rei bak lo nuwa chu re ta dak maya chu te kan ei fel nuwa chuan mei te chu vur tha in ti turem om ta lo chu kan mule ta mai ani zandar khatle chan ve vela bok chuan kan buk hi leinoi hian anon rom rita ur maya soimoi nen chuan kan tho ngala bu ka tang chuan chuakin kan han chun kuala engma mu tur la om der silo nakin dewa chuan lung chuan anon deng ta pop maya ti ngai na dang vak om talo chu anon rom na lam nia kan hriata chuan kan tlan chhowa eng ti hriat lo hian ron su thlu thlor maya ka hlau lu tuk chu ka khor ngal char thei ka om na mun po chu ka son ngam to lowa ka thiana chuan lo pheite helama hian an tlan liama ti po chu ka hrenga ma se ka che hlei thei to lowa ka thiana po chuan talem lo chuan ka om na lama chuna ron pheya buk lama chuan min ku thlata ni thomeng engmo chu om reng ma se miron ti boi to lem lowa atu ka chuan ho ka rot la ta wangin tlai lama chuan kan ho ta ni ti chuan kan zai zo ma chu lang chuan kan zai chhun zom ta top maya engma boina chu kan tok chhun zom le ta lem hlei lowa
lalkunga thil mu mak bai endi ke zar zauliana lalkunga hi biate khochua kania kumsang ka zakwa somnga sial hok nula dar bungine nin nein fa parukan neya sial su ka to fangan chen nuin mizoram lo buaya khotam tak kho malo ni khan aizor lama pemin anin beng beltani sial ho kanum line voi khachu pu pui molan ti cholo ta na wata alo mong lama chuan si oma ambun loka hin lung pher hlai tak chung ko hung pa ngai takin arwalin chahlui nga zet an kil ho theina tur khopa hlai hi ain pha doi maya magdo mai hian chulai sile lung pherom na chhevela chuan chhun pachanga po thomak tak tak an hre fo thina ni khachu mang khoin an tul hlom hleya tlailam lo ni chonal kunga chu abung laklo deu wangin an fual fal bi ka a chhol hal chuan si tui juk thal mai han tuma ma se si tui chu lo nu phut maya tui nga phim pa chuan lo sul ho hun veng wong thleng chon bung chun jom ta zela nakina chuan sia tuya juk ina ni tlak suar to wangin kordung vel po athim deu chul to kirle mai tuma ain tin tu lai chuan kormong lama tang chon mi chu anon tong chho no maya an thoma nu tling le me chia no pang ti lal kunga chuan a hrengal maya kordung zui zongin aron ba chho zela an hlata lo hle ti po an tui diary ka tang chuna hre theya magde men chu tiang an beri chu chiang takin hrevek ma se an soi chu chople chile hian a thei ngil ngal zel maya anua po han chin chia mi ne na han soi chong le turin angai tua chuak zo tangang lowani an tiani ling si phaya kandala point haram huai muwa haram huai ho tu soi chu thei ngil le lawin lung le kha hian a ziak ve thlapa ma se anua thil je han chia le nak chuan horop chhezet mai hian kapu kapi ti ringo thilo zia kur ngoi maya a horop chu a chheboka phung horop an ti sakani ome ram huai mutu nian soite hian hetiang deu hian ram huai ho thu soite kha an mu line shevek ma se anua an thei ngil ngal vek zel ni an soi fo thina tin an melom dan te po an thei ngil ngal vek thin in an soi bok lalkunga hi naupang te ni lai na benga ran ngalu ta a beng ding lama chhelen ta hiala amana soile dana chuan min bethom ka hriat to zonga hemi chuma naupang le anuin bethom tlukaring hi kala hrengai lowa ka beng bul che taron bia se chuai chuan alaring zok ma ome ma se an soiro ka thei ngil ngal zela ka chin chia veng yal poin ka ngai to chuak thei tlat lawani tin a soi thina ni lalkunga hian chutianga tong ria hria ta ka chuan an melo lan hunangai changa khothim dona hetiang munaron tong bor tamai chu tin rohung phena tang chuan alo thlir ve tuk maya aron nai chho zela khuwa pot lai hle to ni nakina chuan kormong lama tang hin pa pakhat le nu pui ni om tak hian mei chenau pang kumnga mi vel kai chung hian anon chuak ta hlol maya an lan dan chu an man lai ri maya nu ber chuan man lai mi zo em pa yang chi hian pon pui ni om tak he phurbor luk maya an pa chuan adar ve lama silai ngul se riang ruang pulor nga hian akut ding lamin an fanu me chenau pang chu akai dat data sai nu ngalung phun nia a soidana chuan kaum nar hongkar tanga chuk thlir kania mau pui tluk li vel chomin ka dan nge yang ni tla to ma se boruak kha ala eng wo maya an pa jok phei chu ka nai lama om ti taka lunga aper kai ruala a chhon ton le asam zial cheloi thin po chiang takin ka mu theya ma se an melom dan kha an liam rol khan ka thei ngil le ngal vek maya an mai thla kom dan ka han chuang tu aveng yal po hian han ngai ro dan tur ei po ka hrezui theingang lowani atiani an pa chuan kora halowa vai bela pakhule tul thina an vain engma bun lovin kelong nan kalmia mi maya an noi ro chuan tapuan chulmel to tak hi anu te khopa khian ha tin maram lui sup to hi fen boka aem pai phurle asam oi chana mela khodewa ain phurbor kher mai me chenau pang chuan anu chille fe nang zun zuin thuama in bel veya apon fen tlanga a fem oi dia dia po alang chiang ngang mai anu nen chuan anin be mol renga
achangin anui ve hakhak theina lungpher bula si omna lama an kalmi mi maya si zona aidu che munan thlen chuan liatu nei mi alawan kallai chu muzui turam lovin an bo hlen ta dai mai ni ka mutira khan ram riak holam nin ka ngai dona ka han ngai tu chianga helai ram vela ke ni ti lo midang lo bing nei ve no min ka hrelowa tin fe kong pa ngai zo lowa helai mun khok rok le cheng chia mun chuk chur dun lu tuka lam hla pem turang rima han phur bor tak chi mai kha a hun le hunin azir lo le mai boxia mishing pa ngai an hi karing thei talawa ram hoi an ni karing taber mai ti na soyani amut lain an thenom nu thla khumbula lo ding kumsonga pasariau pa Graham Norton dia ko chu lekha thiam lar taknin Ireland rama po ama shelawan wang lea lekha bu po tam takalo ziak to ni ashing nuna thil tonte soi chuana an thenom maya meiche pakhat thla mu thua soi hian ngai bena hlo hle maya Graham ana soi danin voi kha chu Brixton khopuya inna luwa ni poilum wang nai takani ti soya kholum takara chuan kor phelina muwa zanlaya harmeu chuan khumbul loka thla chu alo ding run mai ti soyani Graham chuan ka hlau ema wangin ngun deuh zokin kan thleka kan thenom nu ni ti ka hretani ti asoya heti lai hian in nei tu te chu anjin bo lai takania thla chuan arum lo na cha be chu anei ve nia ngain hlau tak chungin hello anti sapa chana mohau lo atiani Graham chuan saru ka ka omnai takania wangin min bengam lawa ka ngaya puan pan lam deuh chu ka sin ngala chonglo chuan ading renga ashil hai thak ngei mai ka hlauna chu azual sak maya kongkha lampani na kala ngun taka ka in lai chuan minran mellet ve bok ti asoyani kongkhar bula thlen chuan thompo ni rena bo tamaya makti tak zetin Graham chu thla om tak tak ring lo ber ta zinga mi ania he thil tan tang hian thla chu takin lo nge ni ti pom hetane Graham chuan thla om tak tak ti chu ka ring hlel ta chawa kamit nge ka mu ni ma se kamit chu kanwai sau engmani lo ka ti le nga tani atiani hemizana hian an thenom nu chu antam lo na samaya thinga min na ti anua a hre chuak ta chawani lor khom ziak tu ruat sang a chang te min vom tu kha he ka thil ron soi tur hi kapa le thian pa thil ton ani ti kan soi ma sa te ang thil hlom le mul thi ti ding sung thei ni lo ma se amak ve ma karon soi do na ni tin he thil hi kapa te thian don thil ton ani ya anton hu ni hi arei ve ang reng tua ma se angai nom tho tura ngai la kapa hi ka zot le thina amaka ti thu ba ka soi ngai mi olowa soi chua te kha du lo thina ni ya ma se mani dewa khan kabula soi hlo maya a soyang hian karon da le mai do na ni khatet lai tang hian thian kom ngai deuh mai ka thil ti na min zui deuh chot tu hi oma kanin kom ngain ka thil ti na engkima hian min zuya voi khat po kan te deuh lai ni ta vor cheng ni man an lo zuara kai boxi leina ka nei mai boxi lo ka thian pa thua manen chuan poisa kanin tho troma kan leita ni khang hun lai te chuan hano ti ver kha laum ve hek lo le thua ma chuan an liak duaya ka liak ve maya khang hun lai vor cheng ni man chu alian sia kan hnim pui thei te sin kan thian don chuan kan lia choka kan ei zo ve thowa atui na kha bo chuang lowa hun le ni te ral zelin ke chuan nu pui kan ya ka thian pa ve thong chu me chelam hoi ve vak lo daya sawa thang kam te khanu ma ti tlat zo ka tua thing putte anuam ti zong kha ania achun jom chhonga rangar maya kuwa hi aduem ema aka hi asen wam huam reng mai ni voi khat chu ka thian pa chuan tiro chakai me cheri chit te ang nupui ne tang hian ram kan chho don khat lutu aron ti deuh luam maya kera chuan chhinna tur hriami ka han ti le rama ani chuan lungai chu ram ri luya omalom
kan kal don ania ron ti le ngal deuh bor bora ole nang ini ti tlat chuan a tha lawm voin lama na thoem em tur kan ei hran nowa kan chhit dun don nia tin kan in thla a chuak le ta ngal dai bok nen o thian pathuam a chu thingpui te in la kan ti chuan ka man to lo tin a kal thangal nul boka kan nu chuan pa ramri lui te chu thoma taman ti kha ron ti sapa ke chuan thian pa rian na ni miau sia amala kha phur mel sia han hial ron ni hek lo chuan katia chumi chuna chuan bu hum kan kang hmuya ka thian pa pu a phur khop mai kan du to kan hnuwa chuan ramri lui pan chuan kan thian du chuan kan kal thata nga la kan ti tia kan pan lai nun te suin kan nui dun thana samaya nuam ve takani lui kan thleng ta kan bu hum kan chu kan the thla zela thui tok phang kan hnuwa chuan heta hian du to kang kan bu ken pon min dai to don lo ve cho ei la thang katia ole ati ve mai boka cho te kan neya khuwa kan hak thim le te ya kan ti ti renga anuam phian mai chuta kan chi chaudon to mi tin kan rona ani po chuan a thareng alom ikal nga lila ti le mei cher chu kengin kan kal ta nga la harinang nge in chakai po cholo tam khop maya anuam ang reng phian mai chutia kan kal zel chu ka thian pa bula chuan luate sia kaman zelanga lo ak zel la kan ti le a ole ati ve mai boka kan kal chho zela kan man chho zel bok kalpa chuan kabula tui chu lunglian deuh wamang hian aron ri deuh bur maya enge kha kan tia ka thian pa lam chu kan hoi ngala engmani lawang ibeng chheri mai ni don chu tim lo chang ve mai boka kan chho zela akha tok hian thian pathuma umna lam chu lung thila hanwamang hian aron ri le thina kan hoilet la chuan ka thian pa chuan imanim minoti dai zel bok nen ka soizi du talem lowa luizat ve kan thleng ta ang ti a chuan thian pa hanman ve to la kalo ak ve to nge ka tia ole ati ve mai boka chutia ka en lai chuan ka thian pa chuan azuk mana ka thian pa chu lung thil hian kan hmu thelo chin tang chuan aron rom le ta amak ka ti ang reng khop mai ani la chuan shelawang mai hian akal chho mi maya zo zui chia ka ngai lo wangin kan kal zela mak takani chutianga kan kal chho lai te po chuan aron bom le thina kan en kual vela tum anom si lawa angai na chu ka shelo kher mai ka thian pa la chu shelo ang mai chana kal chho tak ang mi le ngal koi tin deuh tho an voma achakai man lai te le akun lai te chuan an vom reng mai ni chu chutia kan kal chho zel chon lui chu kan zo chho top ta der mai kong pui pana kan kal na po anon vom reng thowa anunga mei cher ka kinga ka mu chiang ang reng khop mai kong pui kan thleng chho ta hlul mai kan han chola zial te kan zuwa thian pa I thamo katia ani la chuan thae enge ni ta alaron ti tak ang deuh dewa ka zot mai chemole kati vele maya kong puya kan kala heta hi chuan aron vom to leng lowa kan veng thlan mol kan thleng don ta ka thiana bula chuan thian pa thlan mol ange kong puya hian kali du zo katia chuta ngoi wangin kong puya hian kal zo kang aron ti ta heu mai le thlan mol hi asot kat fe zo kani ole a thalom katia karil ru tak chuan in thlen wat du to na ka lain a hlazo khan thlan tlat mai chu katiril ru nau mai ma se du ka thlan tir to sia a du thlan na lama chuan kan kal dun le ta ngoi reng chuan kan kala khuwa kan luta ka thian pa chuan kan chaw lok donami mejuk te siamila hatia ke chuan lutu ke ya cholila ni mai lom kan tia chutiang kan chol lai chon heti hian a soitani khatia chakai kan chi chho chau tia tang khan lung thrilin miron vom chana sapuya ni mai ange mo ka tiril ruwa ma se kan lui kan la kha mi nan soi ka hriat ve tho wangin ka ngai tha lui ta ni kha nangpon I mu tho wanga min vom na kha lian hran lowa ken do chho tamol mot mai ni kha kong pui kan chua don thleng khan min voma ati tamaya ke chuan enga tinge min hril si lo kan tia om jiam don chuang lawa
ramin min fiam ani khi ka ti tamai ani kha atita ni than mual ma kal kha chu ka du renga ma se ka thil ton den ka ngai thalowa a thui zonga kal kha ka thlang tamai ani tin min hril ta ni alo ni chu mole min hril tur che lom tin kan kal le ta kapa hian a soi thina rami hi chu chau tur ani lowa ma se hlau anga om tur ani lo hlau angai om chuan an zuam sau mayang che ati thina ni lung lu mua mem ni ruat sang chang te kapu thil ton ve thong hi kan ta lang le te ang hetianga athupui ne na han then thap thap hian ngai thla ka no min hria thi olzo ka ka hria da wangin kan then sang ani e kapu hi thingtlang pa takania hlau em anei san lowa amain ram hnoi ngo cha tak takawa dara min ram huai thoma hriat na ni an soi thin mun te amain ram mariak thina awa dar zel mai ni hlau nei lo ti tamai la kan soi sual om lo ve tin kapu hian rul hian hlau em lowa min ka kap ngam lo an ti te hi hanomilang chuan kangamang tingat zel ania chu tianga rul hlau lo ve ve ti lo chuan pangang lamero chu a hlau hle thunga te takte po hi a hlau em thunga ni voi khat chu mata lo ne lo mole ni a sai na ha thlak sia alum bok nen chuna chuan na chu a tho thelo ani bera zinga go toka chuna chuan ka ola tlailama ka thok le mai boka chu tiang ang reng chuan hun le ni chu kan chiar chhobe a voi khat chu ka thian pa te thlama ka riak chhowa ka thiam pa chuan ni jan karam wa na thil mak de mai ka tong lo mole tin min han rila ke chuan hriat chak takin eng thil nge ni ta nang me wena thil mak in ti ve tak kam ti le a chuta ani chuan ama khop mai ka soi fia thiam mai lowa nimil lama khan hai pui mol lama son karam wa ka chuta chuan sul hlura an tlan de mai hi ka munul maya sakhi ni nge yang ania ka tangpon ka phur ve khop maya a chak dewa chawin thang te ka do sok soka engdang ai to lovin karan hoa ka silai ka chuan ve em mai chu ka sufaya ka phur kher mai tlai lo nia chang tu jon ka chuak ta lom ka thang te a chuan ka thu thuaya kanin tapa keng kim thok khat chuan ka ria ngoi reng chuan ka thu wanga tlai ni tlatur in kol kil a chun sen phut mai kan hmu te chu lunglen thak takani nun hlui le sul hnu mi thla aron lang uaya rinom takin o tia kan tiam tingei khan rinom na bong zo lovin thang khon di min khiang min oisan lai te ka ngai tua chu tinga ka ngai tu na ka kom rau la jen ka thanga chuan thom chu aron rita sat mai le ka ngai tu na tang chon ka har chuak chiang kher maya thomom na lam chu kan mel de wanga rinai na ran chuak ma do na ni mo tin kalom dul ru khop mai ma se ka ngai danang chuan thil chu akal ta reng lo thom chu are le da dai maya are hena re tlok ani ber mai khuwa thima ka sana kan ena dar sari le chan ve lo ri reng to chu ni in daria ta ka hoang tin ka thule sheta chuta ama aya thona de zok chu ka thlanga tang chuan aron ri le ta ka thlanga hnim buk te chu achelai laya o alo chuak ngei do ne tin kalom ril ru khop maya ma se ataka mu turom si lovina re le ta mak maya amak chu ka ti angreng eng thil nge niang o ka ti ril ru na maya chuta ho mai la naktu jan lama ka chang le mayang tin ka ril ru chu ka siam fela chuk tuma ka eng siam don nai chona ngai te bokin ka thlanga hnim chu aron ri le ta sun maya atop nan tin ka thungoi ta renga chuta thingtang hanrap ri deuh that thom ka hria o hole aron chuak ta tin ka phur vi mai ka torchlight sel thum ngei mai chuan kan chunta sakhi nge ania apatuai ne ka kap thawang mole tin karil ro chu ka siam sawa chuti taka ka silai ka lek ko sa po me mai tura cheng kan me don chi atia chuan sakhi chu voile khata hlo nei ti hriatem mai hian alo chuan lama chuan atlan let le ta dai maya makka tilu tuk chuan eng thil nge ni ngai thom ka chua box si lova awan makwe ka tirel ruklai chuan ka thang te dona tanga enwam tok velani ome thileng phut mai hi ka mutamai ni chu amak ka ti angreng khop maya
heng lai ram palai lenga tunang zana eng thil nge omang le eng thil nge om thei ngai tin kalil ru chu ka ko mol mol maya khonge kan fia reng reng te ang tin ka sa chan na lampo ngai tu lo chuan ka thang te do na tang chuan ka chuka eng om na hlelo boka ka kalzel nuwa chuan en nuam tok tur vela tang chuan ka muta ka mu dana chuan thingzara hian thileng em mai hi oma a eng dan kha electric engang hi ni lova moi dang dai takani chutia ka en lai chuan ka du khop ta hlek lo mai han kal nai deuh ka tuma ka mu fia theita engom na chu le tang na sang lu tuk lova ranung hian an lo bor na samai he lo ni ken reng lai chuan ka bula thing tang chu ka rabri ni che kang ari deta ka thileng mu chu voi le khata thim ngal mak maya thom ri ring em mai chu engom na tang chuna ran ri chua ka khopui ri ang mai nin ka ria angai na thelo tak chuan a en le hun chu ka ngak vi au na a eng le to lo tin a soi tamaya kapu chuan avan makdon ve mole zana aram palai lenga le ngal chu tianga thileng han mungot mai chu amak hle mai tin aron soi ve zat boka a thian pa chuan rin dan ka nei thiam de uruak mai tun ma chuan kan rian le a che vela hian rul puilung nu mo ma om thin an tin a soi le ta char maya kapu chuan kalo oi ve va khlei nem chu tiang te chu tin a soi lai chuan kei point ko ngai lo ma se ka mung e ni lom ni tin atang ve tlat bok nen chu pa chuan soi zom zelin hetiang rul pui hian lung luan muama anei tur hi an zong ve to ngai lova zana thinglera an oma an ka an han anga nung hlu kha lo enga ti chuan ran nung te chuan aron bom ta thina chu an lo ei ta thina ni tin a soita a soi zel dana chuan hetiang rul pui hi an mak kho mai an lung hlu mom hi lak sakin mun him taka po daila amai na bole zel thei an ti le zela alung hlu chu lak sak thei ania ma se lung hlu a chuna lak sak tu khan ama thi sena tat ngei turani ti chuan a bolo wang an ti tak takem chu ka hrebik lo an soidan ka hriat ve thawania tin a soita zela kapu chuan zuk en ve ngei turani chu amak hle mai te in mutna chu an siama an muzui ta ngalani atu ka chuan ma takan thowa kapu chu lo lama kalin a theyang to ka tam na a thok lea chuta chhuna nia khualum sia thian pa thil soi kha a hra chuak thuta khonge kan kal ve reng te ang te in a chem pui le ipte pui la eng anga thil lian po ni se ka mo ve du hrim te in tu bole pere kala boka ti chuan a thian pan soi ni lam chu apan ta wang mai a soi na chu thleng thuaya a thlang dewa thing lian tak a thian pa in thil lenga hmuna hmun ni om po chu thleng thla thuaya helai hi ni don hi zanin chu kan fia ve te reng ang ti in tu bola perek nen thinga chuan akil chho ta ngau maya ti chuan aka pui thleng chuan akila a ho san le ta ni taya na thokin tlai danga chuna bang ma dai zoka ti chuan zanri abol sok soka khothim ma deuh chuna chuak ta lom a thian pana soina mun thang te a chuna thu ve tarana zandariat velaron ni chuan a thlanglama thingzar chu aron eng ta phut mai chuta le muang chang le thom di em na akal tha zela a hmuna thlengta a hmun ka thlen chuan a eng kher maya makti deuh nakanaya ka thian pa thil soi kha karing hlel hau lova muang chang ka kal zela thingbul ka thlengta chuta le ka perekil sa nge chuan kalon chhota them maya rul hi ka hlau lam takania enganga lian po ni se hlau ena ken ngai lo hrim ani kalon zel lai chuan akak pui chu ka thleng chho tareng maya ka mu thuak thei do ma se thileng takba ka mulo chu tiang lon chuang ei ka tum lai chuan ka phim khur seng ta bik lova thinga chuan ka chempui in khak ri zawa oma chu vele ka chung deuh fe tang chuan rul pui lian em mai hi aron tleng thla lung hlu ni miang em mai chu a hrut ka ti don nge aron muam ka ti don a thim ta mak maya thingkung kha sang ang renga ka thlok thla ni mai khan ka in ria
ka thlang kar chu are rum maya makve takani tina soyani ka hongam lo he thil hi kan kho thenom e thil thlenga nia lau om lutuk hanti tu le multhi ti dung sung thei tur chun ro ma se atakani na hi lu ka ti ma karon da vele donani zirmi te chuan mi hring te hian hrian namak tak mai kan nei ni nan soi thina kan cheve le kan bul vela thil dik lo le thil lo thleng tur han hriat mai na mak tak mai kan nei nin soi thin anom boka mi hring te hi zong thil siam jing ro pui ber kan ni chia ti chiang tu te pawni o me an sei zel dana chuan kan mu mi lo ma se kan hlo em si hi thilom thei ania chutiang kanom chuan ti lui lo him ber ni nan soi boka pe hel du lovin kan soi tuma lu tila kan kho thenoma hian pu ve na kan ti mai saka thei takhi homa amain zana ram padai lenga awa changa tam vi oni o me a soi dan chuan aram hnuai hi chuan hlo em kan ei hran nova amai ro chu thom hriat num lo hi chu ka tong ve le zau thina ma se han hlo em kan ei hran nova sachanga ka kalna ram hi a hla ve vi o zela chungram hnuai te po chuan hlona hian min laman chin lo ni ber mai kan kho thlan mual te hi zan lai te hian kapal tlang fo maya han hlo hi kan ei hran nova kapa kha hlo hrelowan tiang chi kha nia patong tlem tak ati lo lama chuan ti lo tak mai ni kan hriata aram chuana thil to na soi ngai lova kapa mela khan hlona hian omzia nei ngai lo nin ka hre thina huai sen te po hi in thla chhon thil te po ni ta veang chu chutia sakale ramba ringot ka chil chukapa chuan tha ti lo hle maya ramwa chu tha ma se zanrei tak thleng ram noi hun an mangai lo thil thalo le omnum lo phana te ila tongang kal so te na kha to khian min hril le thina ma se kha hun lai kha chuan ram chua kha anwa me ma ton le mu kalong nei lo wang te poni ta veang voi kha chu kan khotlak lam mual khang koya khon sakhin sun nu tlan an tia wangin chan chuang in ringin ka silai chu kan thlek le wanga ka phur kher mai tin ka sa chana hian thian te ka hruai ngai me lova min ti muang tla ta hriat na ka nei wangani ti chuan sakhi chang tur chon ka chuak ta National Highway 54 a chuan keima chau chun ka kal ta nak maya khuwa thiangin borua kan hi pa wang waka anuam dang dai phian ani bere tin kan khuwa hi ala yang ringa kem ni velai chu khachunga tanga kal ngai nia tin kan than mol kong hi man lai jiprot kan tiang khan an siama a noya lokhian National Highway hian atan tlang boka than mol noya chi kong puyam bok ti na ni ber chu kalama chuan jiprota chuan kakala kong puilam hi chu akwal deuh wangin kan kal ngai em lova chutia ka kal chu nuam hi ka ti ema kong puya zel kalin kem nga lai ka kal nuwa chuan mol khang koilam panin kong tum chu ka zo thata lom chuta an soina mun ngei chu ka thlengta thangte ka do soka ka chang takhiau mai zandar ko vela chon sakhi chu aron chuak ta zana katin wangwang nuwa chon ka kap ta do maya athanga chon thoi wak lo lum thla kazuk ena alian nutuk lo bok nen katara batin kong puilam chu kapan chho pui ta ni magdeu mai chu hetinga ka kap chi atia hian achan po hriat si lo hian lo na hian miron man deuh thlat maya enge mo ka hlo chu tin karil ru chu ka kom chho mal maya amak chu ka ti ve deuh ka kal lui zela kong pui po ka thleng chho thuaya ka ha deuh bok nen kong puya chon kan chol deuh wanga kalmai kan tum le chu kong pui tung thim le re rui mai chuan ka thawa min man tatlat mai ni chu kain ngat lea kabul vela na ro chu kan la khom zunga ka hal ta hlu mai kong pui chu alang eng war maya ayen lai chon hlo na ka nei lova ma se al eng rei si lo athim le thuaya ka hlo na chuan ran lo khat le ta enge moni le ti chuan ka kal lui ta ni pen tin mai chu ka hlau tul maya pen song ver ba ka pen ngam lo ka ding le top maya kain ngat lea mai chu kan chem le tangot maya hemizana hian ran nung sam hria turanam lova kong pui chu re hina re tlok mai ni mei cher ka siama kal katum le ta
mà se ka mai cher chuan min thlamon lo chiang kher mai ka ma chuan thil thalo tak mai mi lo muak tuam tlat hian ka hria ka hmalam pan chuan ka kalngam lo ani ber mai thingte fomin kongpuya chuan mei ka chem ta hlu amaya mei engin kongpuyan en chuan kongpui dung po chu alang eng rui mai en lai chuan ka hlau mi lova ma se mere ma themin min tuam le tur te chu karap em ringot maya angai na po ka shelo ti chuan kongpui dunga chuan mei chu ka chem ta thlu maya rei tok phang ka thut nuwa chuan ka thlang kongpuya chu motor lai ka muta ka ba han lom takem motor chu lo hnai zelin kongpuya aron dinga ka lo phar tok maya driver chuan enge lita timin hanzo thuaya ke chuan khongain ka lo chuang ve mai te ang ka ti tok maya driver chuan phur cha chu ka duwa ma se hei kan khato hi awasin a han ti le a chuta zapo ka don zo lo ka sakhi ka hi alen dan danin ka danga anuwa ka be ve mayang khongain ka ti lui ta tranga driver po chomin khongain yang ole a thalom tin ka sakhi ka chu motora chuan len dan danin ka hnuwa motora chuan ka len ve chi alo wangin ka bet ta tok mai ni kan tlan ta ka hlauna chuan mino na bo san chuang reng lowa kan veng than mol kan thlen do na phe chuan ka hlauna chu anasa zuala kamengam de lo mai than mol zon kan tlan lai hian kan hnunga tanga min po thak tumang mai hian ka hre nge a tluang takin khuwa kan lut hlol maya ka lo me mawangin ka sakhi ka ambo velam chu ka hle nge ni khamizan khan kongpuya khan ka lui taila eng thil nge ka tonango tin a soi nge ni min lo bi he ka thil ton hi midang te ton ne na khai khin chuan ho viau angin langma se a hun lai na kha chuan ka hlau ve ema tin a soi te a chiar te le ngai thla ringot ai chuan tak nge ton hian arap thlagin hlo om du khop maya ke nge po hian ka hlau ema wang le lo ngai thla ve nge ula ka duwa wang ron zia kania ka soi tel du chu thuziak shim hi ka ti mi ni lowa tun chum hi ka voi kharna tur ni awangin chong kam man dik lo kalo ne ni pon ngai thlak dan hi ino thiam mai don nia kum sang ni som pasari khani tain ka hria kan khuwa chon mi thi chu kan nei jing mal hle maya thlathum chung zet chu anin zui deuh char ti thei hemi kum hian mi thi som pakhat lai kan neya tlangwal ho po kan rim tlangin kan chaw tlang ema nula le nu le pa te lampo soi mai thei ani bik lowa lo lam la ni se kan chul tlanga chuti chung chuan kan mi zo tlom ngai na kan nan tir hun chiat na la chuan min chim boi ve reng maya zan lama tlai war pui ngai chang te oma ha phelenga na kan thopia lama kho har chung te nema len le riate thlan lai te kha kan ti mak monisia taksa chawa tu te mai po chu kan meng khop lap mai lomani hemi kum hi kan khotan chuan kan chiat kuma ti lo thei lowa thingtlang lo neya eizong mai kan lo ni bok nen chul wang lai tak maya hetiang thil chiat na zonga tuam lo ber mai thi na in thla zar hi tun ma kan pi le pu te hun lai phei chu ni se khorau san na thamatling hial ta veang ma se christian ram kan nia chawle ha po soi lovin tlom ngai takin tuma phu chua chop ngai lovin kan thok chuak trau zela kan khuwa chuan mizo tlom ngai na para vulber kumani hial ome hunarala thlaral zela mithilu men le thlan lai rengin hun kan manga mani na chu le poimo po man mo rengin kan thok loma damlo hlekom se ngai tha theilowa damlo te sheranin na kan thoka rilu phir le pangkhing takin hun kan mang chho ve bek zel chu nia ma se pathian hian kan hana te kha kan chawzia te a hrianing e yang kan taksa te minoti chaksakin mol pho taka omero kan hau lowa kho har chung te ho po anin thlasung ema khatiang te hlei khan keimania khongai na tuwa chia thatni khuwa inlom thin mizoril ro dik tak chu kai thowa warle zuala kho har nem chu kan tumru tlat zo kani hemi kuma kan chia ton hunung bera karya tumania tlangwa lampo kan chaw tlang to ni che kang chu zana po ma tak a kan mu hila hanin chaile ti rei pe po kanom meu to lova ma taka mu hilin jingkara kan tho chuak le sang thina
tun mang khan tui choi sakan ngai to lova mitin in tui connection kan nei vek towa thing nei lo deuh ta chuan oi me ngan hatlangin thing kan phur saka chung kan thing phur te chu kan chhuat tu ka kan e sak le mai thina then khata phei chuan e sak ve kan ngai lem lo boka lo thlongai anom point bran changin kan thlo sak maya tun mang tak tak atlangwal ten jinglam na tho ang kha om to lova rialu zong kha ni deuh to maya kan ria zan rukna chuan ka ep chi dar thlang chu ari gareng awang chuan ka vaina atira chuan engma ka mu mai lo ma se ari chu are chuang lo wangin chiang deuh zokin ka vaina ka thil mu kher kher chan van thong takem ka khor nga lok lok maya kaw ngal ruai ruaya kamwal phodo nem ka ngai tu man to lova kan mi thi nge mai khan mai dang vek le mit meng sen ru mai hian dar thalang atang chu mi lo be rang mai ni chu ka thil mu chu ka ko ka an ram thau chuak zung zunga tu ma la chuan an mu be der si lo imit vai ni ang tin min han nei ma se ka mu chiang e ma ka mit vai ni chu ka ring hau lova atu zan chi ari angai towa mutpu po chu kala chuak ta em bik lova chuna ma na kan thoka ka thil mu chuan ke ni ang khote chu akha nein ve kalam le holam chen chu min zo tok chu anum renga kalau au chu kher kher chu ken chilet ling hian zo kani zan hun lo thlenga karia ka nge ri kala phang ti chuan ken kha boina sa khop maya ma se ka thian ta huin miron som ta ka chuan karia ka vele ta ni i mole chuan au lo win miron ti harang che min ti sap sak maya kan mu ta dial hlom zan ma salama ka thil ton to wang chuan ka mu hil thei lok lova ka ngai tu na kom chuan ka mut muna ka beng chu ka chikar maya zan ma salama ka thom hria tang bok chuan dar thalang chu aron tir le ta chu vele ka bulamu chu ka sikhara ke chu ka mingam to lova anin sikhar zela an vain chuan so tinan tlan chuaka a therin tuk veran hongbok an mu ve tangi an yang chu ma se engtik lai nge bo an threman lova ko har chung te po kan ti hril hai hle nge ni atuk lok chu chua hun ani to wangin kan tlai war ta thak maya kholo wara kan pu chuak ta dia kani ma se hemi nuwa hi chuan thom ri wa engma nei chun jom chuang hlei lova tlangwal ti khomna kan soi le zau thin ti lo chu soi pe po kanom mang to lovani thla ni theyangem bai zote chak chuak ole mi tang ria ringot mai kan ngai thla ton thum chu ngai thla tu ni ringot lovin aziak tu lama kan tang ve te ang he thil kan ton na hi la rei lova man kum october thalai holvel mai kha niya ala rei lo ema ba ka mi huat thu kan soi pala hla om ve wangin kan khoming le mihring ming te hi kan thup dona ngai thla ka ti hri om phai em lawang chumo tun tuma karon talan ve tur hi kho har ina kan ri na mi niya hla om tuk te soi tu ni si lo ma se do jeb deuh tan chuan hlo viau tur tling si kha ni ve tlat maya tin amak em mai boka ti sapialam thilani nge ke chuan ka ring het bur mai bok kan soi tuma lut ngal tamaila thu soi le zia hi ka ti mi ve waklova ka soi fia tum luata ka lokal thui dewani pon milo hre thiam sham don nia nikum august thatan ti lama khan kan kom thlang pa chu apumana wak maya ani hi paupa ve to takania anu puya sun toa afapa in puilu ale anu pui fanau te nen cheng howin tu te po anei du ato nge a khoparon ni thling le khotlang shroi tu te point engemo hleka anron berni vea akuma tam to ngai toin athluak la film thaim ema fiam thuan soi thin sa phau chuan tara tan nei lova mizo chuan kan nei an ti kha ni a hi chana dik ve lawati thei o me chuti ang khopa khotlang tan mi tangkai le thluak film kholung thupoi mo tak mai dam lo ta chu ngai ven tu po nga hle nge a tin pachang takani ve shim boka khatia damdoin lampana kaldon te khan anat to om te reng len na mel kha pu du haulawani chuti ang chuan damdoin lam chu an thlen pui ta achin changa changin kan beng chu kan lo tun ha reng mai te sang pal tlang ani hnuin pumpui kan saralo nia poi kan titlangin kan sun lok hle ti thei o me khemo khai ngai an tia wangin an cham taria ma se akum chu alo tam ve ta deuh nge
a khemu khai chu voi ni velan khai nu chona zo talowa doctor te thuro nangin in lama inan kol ri mai tur chon ruai ho ta ni aron hole chu a cher do kuanga ma se pian selin na khuwa a that lai le atar nu thlenga theito palo chuana khuwa mule chu ama po lim ti hria theya damlo mel reng kan mulowa hetianga nanna khir khan tak ave nuwa po hian tapkuna thuin thenle rualte hala ko molowa ana chua chang ro chana chhongna sang mangin an chiu mai zela huna kalve zela anat na point ne tialin ti sa po che chho zela thut po a thu chuak pe mang talowa khumai ro ala te ti pe be zela chutiang chuan aral ri in khuang choi thlai hol lo thlen meu chuan kan khoro hlu chuan chatuan ram chu min pan san ta ni anupui bula hadam ve to turin ahmangai akhua chu kele to lo turin akal san ta ni athini hian kan khomi pui zong chu kan trap ati thei hial ome ama hra chiang tu te tan ngat phe chuan uilo chi sia zang ni lowa no pang chai fiam te pe ya patar lam le papalai te thalai le nu le pa nula lam le no pang te thleng in an ngai na don kha ni miawa a thlan po ama choi moi nan thuk takin kan la ya kan ti thei tok chu aba han tlem si em ina le tuala kan khat mur renga kan khoro hlu chu kan sun tak zetani tlangwal jan riak tur po anin khatin kan riaka kan nui tlang boka atana kan ti thei ni nung ber chu kan hlen lo bi kang ti kha kan hlau ber ani tlat maya kan zan riak chu an ba du ma hian kan in thiar mai thina thilmak de bero kan balu chi a hian bathroom ventilation a chuan engemoni hi azuang chuak nul zel maya kei chawin ka hmoi motiin ka sai chuak du lok lova ma se kan ti na chuan kan jinga tlangwal pakhat chuan aron sai chuak ta phong maya kei pon ka hmu ti a sai clear hlomin kan vai mai chan chu thil chu kan lo hmu vek to hi lo nia lo ti nai ro kan tin talem lo thong zo te du manin ka hria kan ti mai zela ma se zan tin le ke ni re khau zong bathroom kan lu pianga lo man je tur tan chuan zo te ngalu chuak takani ve nge yanga yang le zana lo thlenga changa nguk kan ti ta pakha chu bathroom malu dona then khatin pon laman lo wa changa alu chi chu engemo chu azuang chuak le tangeya ma se pon lama chang te chuan a phewoi ba kan hu bik lowa zo te chu anirin ta lo khop mai azan le a chuan net kan kenga bathroom malu tur kanin siam le a pon lama chang te chuan net chuan zara chu vele bathroom kong khar chu kan honga engemo chu azuang chuak ta pon lama mi te chu anaw thata kan watlan chua chuan engma reng an lo man lowa enge ni kan ti chuan engemoni hian aron supuar zota ma se maklutuk thil khuduma changa aral de an tia ama kan ti tlang khop mai kan chua don thleng chon chu thil chu om renga ma se tu man chang tangi kan ti talem hlei lowa lawina la kanin hek lowa kha thil kha thla ni thei mai angem le sapui nge ram huai bai charte ya boy tlung sang ni pani khan kau nen ram kan riaka hemi kuma hian trin thum mun ve lo kan nei ani lai kha chu kan na thok bang chu waw tu ya in bol turin ka kala khuwa chu athim lek to tlangwal thachak rual kan ya wangin lo po kan nei ngai lem lowa nidanga po thim nuwa te ka zukin bol mai thena kain bol lai chon ka thang deuh fe a hian voi neron kukra iraya i he lovin klo chon ve wata minute ni pola thingmang lowang ti a charon kuk le ta kalo chon le wata a voi thumron kukna chuan ka ngai thata lowa aron nai chakri wa ka hriata wangin ka chon du ta lowa du lo ti la ka ngam lo ni jok ma ome man mo tak chon kain bol sok soka kain bol so chuan ka tui choi ho tur chu ka thala tui ko chung chuan tham lam chu ka pan le ta ni ka han chho tran chawang dia chuan thilui thang tak ka hria arim chu chem ema ama zongin churim chu ka hresi lowa ka hlau ta hle maya tham ka thlen chuan ka u chu ka hrila ani chuan sapui ani don chuwa mihring ku kang hinan ku ve thiama i chhon zui du lo chu a thatna sat chu irim hriat po chu sapui rim ani anga tia ka chhon zui te lo kha ka lom ta hle ni
ram riana hian te batare mang theyang chi hi kan ria pui thina kau chuan haring deuh na play ya haring tak takin kan lo zai pui boka hetia kan tina chan chu sapui hian fing sia tlem te omanga min ngai chuan miron be mayang ti kan hlo wangani miron be chuan silai te kan nei ve si lowa a hlo om du viawin karing ani kan battery la chu adawn ma hle box sia ma taka kan muwa hemizana hian thin thin kamu me lowa atu ka chuan kau ngai chu tha thei me lowa film khor tluka om love riak to lo mai teang tlai ban nuwa kanu nau chuan kan ho ta top maya atu ka tang chon langin kan fe ta thina kan chan chin kan han chei chuan kan kho mi then khat phei chu an trit pha hle maya me che ta phei chuan maniaram kalpu an hlo pha dewani atira kha chuan ram mi emo ram hoi lam den ni karing rum ruma ma se kau in thilom zia soita ga kha chuan sapui nge ni karing ve ta ni mitam takin ram riana te le ram kal ni khuwa thomak tak tak an ria thin te hi heng ram sa thom te le sabazan riak thom te hi ni karing ta po u thina ni kapu Hilton he thil thleng hi anui zatla kang renga ma se ram hoi nge ero ni in kan thria kapu Hilton ania a soidanin karon da mai dona he thilaton hian kheichu kalapiang ve lovani thangpui khuwa kazina ka thlenna chu mi thian lo neya ma se kar khadon lai lo liam towa chung ko tamem e man ni lowa an vai khan an phanu pasal nei to tiamin in ruk an niya khwal khuwa tanga kal ti taka min duwa thiam ema arte min tal sak veya kan han mudona mi khwal ti taka mudna tur khumero ka chang lowa chua ta ka munna tur chu an han pha zol ata ma se lamu mai lo chuan ka thlenin pa nen chuan mai juk pain kan han kom khomuanga ani po chuan min mut san ta thuaya ke po chuan muzai chu karel ve ta ngala ka chaw de nge re lo te a chuan ka mu hil ta thuaya rei po ka mu hil lowang achanem em pom lo hian ka har zok maya kailona hian ron lu tur pen thom chung chu ka ria enge muni le katiril ruwa uyan ni ringin muthi le ngal mai katuma kain lukhu pa reipo in kain lukhu ma chuan kabula chuan thu om ve tlata hriat na ka nei tlat peka kamut na bula thu thleng sei chu kaina nu pakhat hi sam hreu bembum hi lo thurun mai ka phuzok nge nge ni ma se thlenin nu mi hil thelo ron tho ve ni mai karinga karil ru te te chuan mutpuya pa hancha komlo vele katiril ruwa biak mi alo chu tin kapi imu hil theibik nange keipo kamu ka harzuka enge chanpo ko selo katia ma se min chang lem lo khwal khuwa tanga karon kalawangin min tua thiam hle mai kalom lutuk ka phulo te reng nen kan ti veilu ama min chang le lem chuang hleilowa fanu lai nei mel thalom sia chung ko van nei takin ni hi kan ti le shama min chang le chuang lem hleilowa karil ru chuan min ngei ruk na nei nianga ka ti taringot mai ni ka bezui du tabik lowa a thurei to angreng sia ngai chu a thalo dewa muthi le mai chu ka tumta a thau lu aya miron kan thura tukbel dap manga siam chu akeu rogoroka azuang thani berin ka hriani karak thota kapi itlange kati chana zuang thlapel rek toni ka thlenin te chu kau thoma chun harin anon thonga thuaya enge ni miron ti chula ka mei che mu kha ka thlenin nu azong lo ni lo kar kalta maya pitar thi lekha lo niya thilom zia kan choi chu keima ain ka thlenin te chuan an hlau main ka hriani